camera chung changa boina om thin lak thei lo te sat lak thei lo ta han so te mo capture khan ta khami vela boina te lo ni chuan tuna hian kan ron in ti do ni chumi ma chuan kan phone software mo kan phone thadan zel te pawh ni theia dan memory ta memo tum lo mo pawh ni theia memory card pa ngai kan mang tho ni chuan memory card pa ngai available tam free storage la tam khan select ram ni se chu te ni lawa phone storage ek lo manga full pa kan lo da chuan camera hian kan capture in kan capture mo so thei lo ta khami kha kan shema sak tha memory card o lo wang ni tlang pui ni theni chu phone software mo hardware lampang antik lo na te om wang te pawh ni thei ta chuan tuna hian memory card pani kan lo bang ni memory card pani ta ka sd card mo phone storage kan lo manga phone storage lo full sd card kan select dan tuna kan ni lo ni camera ai kalanga chuan setting ai kalanga setting chuan storage location ang kha camera setting ani chu storage location tur khai thlang ang phone storage ka data mai ti hian sd card ka data ti khan camera chu kan capture le thi ta ni ti khan tuna i ron zon chu kan zo ai chuan khan tiang vel khan nia camera lak thei lo vel ti dan chu chu ti ni lo inka phone storage mo sd card lo full ni chuan thla dang te mo video dang te ka pe thin la free memory lo chuan thla ka capture ni la le ti lo ni chuan kan channel Mr. Riang hi min lo subscribe le keu tu le min lo like min lo comment emo atheng min lo en de je min lo view so le turin chunga koron di le